Ole ka channel ka lo lom le be ka chu min subscribe lo te khan min lo subscribe je lula tun tuma kan video en tur hi petrol le thermocol manga glue siam ania mitam tak chun kan hreto in rin oma maro chu hrelo te kan lo om takin kumna pang jok te le petrol lampang khoi tam lo chi ang ti chi te heti te kan lo om theya tuna khianin avar khit thermocol ania hei sangha bom kan tiang chi te TV electronics aron tuamna le ka khong lo jok achunga an da adu patana an da ang chi hi ang ta a khianin petrol a khianin ka zuk nim ta ni tikhian a lo zok ral zel ta a tikhian a lo zopa chu chu thil charnan atlak em tha glue kha achak tok em tia kha kan entum chu ni ta khmi ka buat sai lai khianin pona khian ka buat sai a veranda a maro chu ro te kharon sun sakhop maya in chung na ma ga in son luta khul hliapa kan tile bor bora zan rei to tak nuwa khanin khitia thermocol le petrol kan han chop pol khian den rai dream te po hi anam ve cham cham ani kaduain asiam nema petrol khi ka lo ti tam dewa achar tur lampang kha ka nga le si lawa amaro chu tikhian ka siam sa khi ka man bang po kha polythene ka tuama rubberin ka tron phui le thlapa aman thei reng ani khen khi thadewin pekila a bom tu thadeu om se chuan thinar lampang athi mana ang chi kha telila aman tlak ve reng don ti na ni tam tak chuan an lo mang to thowa in chung char nan te tin rong ne na chaw polin ko ine win an han siama waterproof atan te pon athani tikhian uluk de bat chaw tur ania anang khliek khliek to mai ni khimi anang a khi thil char nan khan a tha em em a engemaw char tur kan nei te pipe char tur kan nei te khati ang a lo om po a glue a hran pa lei kher ngai lo petrol kan lo nei rem chan phei chuan awesome te a sum sen ngai lawa an ti ve mai thei ania an hriat tlan ve mai me tan a tha karon a video hi karon toy te in karon siam ani ka thing char khi del be na chang ka lo hrelawa tikhian ka lo da to pa hei khop zok hi ero chu ka del beta ani dan tur dik tak khanin kan ti bel chin ta ni kitia uluk taka kan ta kwal vel nu khianin
khianin ka dah ta a chuanin thutthleng hnuaiah ka delh tir a na thawhna phei khawp han kau ang chi han cham nan hian a lo tha dawn hle ni hian a hriat a.